he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsani pakhat khan Canada rama Vancouver police te chuan call tri bayom takan donga papakhat aming wali de kanika chu munle munaka ania ka po chhon lovin amuna aboral ngal ani wali hi panelom rual pol thiam le ngai na tom takania kumsani chovela kha chuan stock market lamboi puin hlotlin po a hlotling thokhat hle ani amai ro chu apoi sabatu mi enga mozatin an pek thei tak lo wangin alo tlacheta hlea chu tianga an ba in thing kal zela chuan anun nain atuar ta niin alang wali ka ni thu chuan thenom ten an shema sabera anni chuan police an phone ta ani heti hun lai hian he KC ama kum sari kalta thil thleng tol thana case an la chui chualo nen in zomna aneang ti reng an la shabik lo Royal Canadian Mounted Police RCMP Noya Unsolved Homicide Unit anti hoku tol thana chui chua theilawa an chol san takte han hai chua ka chui thar le turadin annia chu unit a chuan atam jok chu mi pan nia me chetlem te zingami Lee Burger mani chu kumsari liam ta tol thana case la chui chua chu a case ma saberatan ho tu telamin an pea atan chuan chona phurom takani rualin a hu phur om viau ani kumsangka zakwa somko pathum khan Vancouver khopia veng pakhat West End antia chuan motor chunga ruang charania police ten a chanchin an chuina heroin zuar thin Joseph Gaza ani ti an shetheya motor chunga chuan silai mukor pahnian chara Joseph chu ka hlum ninge in alang driver thutna lam kong khara chuan thi sen tle makaya chu Joseph Gaza thi sen ani loti anua an fin fia theya ma se chu thi sen chu tu thi sen nge ni ti khai khin turin rin hlel tur taknial pon shetlat lo maya a khopu ma thi sen hanin lak sak ngot chi ani der silo tin Joseph Gaza chu heroin zuar thina lo ni boknen athil ti chungchanga chuan nu chui tu te pui thei tur mian wang lea abial nu te a thian tele athurwal pui te an kom ngel poin an mania kan kain hlo wange ni eng man sei du tlat lo case dangang ni se evidence le han chui zi tur te po nei ve thowa anin shet lain investigator te chuan chet lak zui dan vak an shetalova nadangalo ombel vezel boknen Joseph Gaza thina case chu thu boy chui chua theilo cold case an ti zinga da that alo ni ta ti chuan kumsari nuwa chu case chui chua theilova om tareng chu han bozui tharle turin Lee Burger meni chu ruat anita ani chuan case document hlui vel te chu uluk mang tarain an zir chianga ahun lai thil thlen dan an lo chin chiate tol thana mun nu ma om dan thalak te evidence an la khom zong te chu mai om hau lovin azir tangat ngat maya hun reilo te chunga tuala tha dan le a big boran ziate fingerprint pakhat ma anu chialo dan te mita mutu emo thushe tu ema tu ma anum lo dana te chuan Joseph Gaza thattu chu tual thattu zei tak tual thattura roi thei hitman an ti mai te kutnu ani aring hial ani tin motor chuata chuan secret loan khatle secret bomba ka lighter charania Burger mani chuan Joseph chu secret tana tumlai takaka ani aringa chu tiani chuan tuemo asia than tak le anel tak arin zong tak abula chuan a thu venga hlau thone mo rin hlelne mo po nei mi alova secret tana tumlai takin chumi chuan akap ti na ani thei chu wang chuan a mel shet le ama shetu te zinga chu tiang ti du tur chu handap le phot thain a sheta ani ti chuan atira statement sang an lak te uluk taka chiar nuwa rinhlel om thei tur mi pakhat a mu chuak tarup mai chu pa chu Mickey Smith anin Joseph Gaza nen po chuan anin mel shiat thalea tin in mel shiat satlia mai an nilo
Mikia nupui nen chuan an lo in strangiguis ve thin ani ome Detective Burger me ni chuan kar kong khara thi sen chu Mickey Smith thi sen ani mai po aring ril ru hlea ti chuan ama chu an zon mua a DNA sample te an lak thei chuan olsam te in an ching fel thei mai donin alanga amai ro chu thei top chuan an zon ngel poin Mickey chu an zong muzo tatlat lo chutia ama beran zon mu tak lova chuan anupui hlui anan zong chuak taringot maya chu nu lo chen to na thin te chu Mickey chuan aron tlomial takin tin an phek en thak taringot mayani an malak na chu thil be seom heavy tak chu ani hau lova amai ro chu an be se ai main an malak na chuan ra tha aron chua ta hlau mai en tlatuma saberata na anda chu minute somni vel chau athuman tin an rin helpa chu aron lang ta hlol maya an mason na chu azuanin azuang dor ani bermai chutia Joseph Gaza tual thina an rin hel om chun omna chinan an sheta chu a case khoitunu ber lead investigator Lieberger meni po chu a hlim hlea re tak zong tura in buat sai malak dan tur po thui takan duan lok chutia an rin aya ma an man thei tur chu be sei phak ba kania han phur hluai lo na chi ani lo amai ro chu man ngal rup ai chuan a chet vel dan te a hun man thin dan te le ana tho te rin hlel omina chem ti te thleng en thak ri phot thain an hria chuta tang chuan malak chun zom zel dan tur an hriat thei a in be sei ani ole kan kal thui mai in like han pele lokila tin he channel hi lo la subscribe lo ni chon khoi ngan subscribe sakove ngala notification khai on page chuan video tharlo chua piangin I farzia thei don ani Mickey Smith chu Barcelona Vancouver North Shore lama akal tawang wang maya Alliance Gate Bridge anti noya anghet lovami an khosak na thin mun biruzeta hian awa khosata dai maya an lo zong mutheilo pokha alo maklo top mai ti chuan anu cholkar enge moza chung chu chun le zan zomin a khosak dan mai nei hau lo turin an en thlazuita ani Mickey chu amutlem ema zu he hle thunga bar shanga karton deu renga aruina tur chu theang angin adap khoma rui chiat em bak lung khamdanga nei vaklo ni main alang amizia chu amol cha bet maya an mizon lai anga tual that tu fing tak le in thup thiam tak chu ni theingangin an shetatlat lo amai ro chu mol case awanga hanin en liam ngot chu a fu big silova burger meni chuan kongdang ama dop thei dan tur angai tuat chuak ta Mickey chu ain puan theinan aruga kom ngei masak phot thain a hria ti chuan an zinga telve turin police zinga mi rot lezen bi chu an tir luta misual pol lian tak member lema achanganga misual chet dana chette misual anga in cheite misual anga tongte misual vani deu top chu atna ani don ani Toronto khopuya misual polan phua chapa an ho tu pakatangin akhosanga ain cheidan po misual polin cheidan ang bera an hriatin an han chei velta ani Mickey Smith kom tlang ne le dop chua chu atum ber ni ma se chulai hmuna chuan mitharani miawa wangin chet ngal rup chu alarem bik lova misang an kom nel masate tea ti chuan midang point an mi khwal en lutuk tolo nuwa Mickey chu abitum chau donani engtin nge abiak chananga akom tlang nel tran theang ti chu aboi thak lai le harasalai bernia tuala lo that tak takani phei chuan rin hlel na mitin alo en ngal dona rin hlel oma mu zeu chuan an hlo chamani ngal mai dona tin chu tialo ni vai chuan burger many career zong in ator pha theibok film khurngai heavy takani an mikom tumpa ber chuan kal mai te alo ti vai chuan a ho der dona abibo hlendai mai donani ti chuan chulai hmuna atlang nel thokat nuwa chuan misual lemchang lezen bi chuan atna tak chu atran chhota Mickey hena chuan hun pakhata hruai turin a han ngena
chumi hmuna a hruai thei chuan dollar som nga pek tur thu a soi boka ma se ani chuan a lo du tlat lo amai ro chu an hlau thon ang nge thil thleng don nialan lain abula thian palom ve chuan vakal pui mai tur le olsam taka dollar som nga hlo theina ni thute aron soi ta hlau maya ti chuan karin anin khal chuak dun theita ani lezen bia chu skill takin anti ti vel hama mikia po chu aphur ta thar lea a thian char thar misual boss ni a hriat nena chuan mark score tumna samai misual fel lerin tlak takani thin thute misual rual ho chanchin ziana le khabu the Canadian Connection tiate chuan ahmingalan ve hial thute le misual boss lar lutuk William Fitzrobert chona hnuai a tho thin thute a soi ta zela a fu chaudone tuin locks chuti rol chuan lezen bia chu a chet film khurangai hlea mikia chuan thilrin hlelom engemaw hmufu zeu ani chuan company laws ani ringot dona chu wang chuan hanrik ngal phong chi alani lo an machop le chu mikia DNA nei dan zon ani le ta an nei the ni chuan Joseph Gaza thina motor kong kharathi senan munen khan an en mil thei don ani amai ro chu khomo anglok te DNA test tur kan lo lateang ti ngot kha ati chi silova a DNA sampuren lak thei dan tur kong an dap angai ani chu zong na chui tu de thiam zong takalonia bara lezen bia chuan zuan anin puite tea mikis mi da chu secret he deuh mai alo ni kher bok nen a secret zuk bung achil om na ngei chu a kho tarui mai ani a secret bung atang a DNA sample lak test result an ngalai mek chuan police te chuan an malak na chu an lo la kalpui zela an IO officer lezen bia chuan an polin sum cheprel tam takan nei thule chung an sum te chu man chua hlawm lo na tur bank da sak turin mikia chu angen dera ani la in lamak thalak lo ti taka nial boy ei lovin alo ti sak vele mai boka chu tiang chuan police ho chuan mikia chu an game an hruai lut chho chanta chu tia sum tam tham taka kuta an da vel ta ka chuan mikia po chuan lezen bia chu aringam ta viau ni na langa an lom ril ruto hle amala chu ain soyang tak takin misual fel takalo nireva arin tlak ema dota soi ngai lova an hriat lova sum cheprelemo han tiru ke mapo ane ngai lo an malak na chu akal tluang ri viau zelani chutia misual boss lian noya na thoka in ngai china chuan ami zia po alo dang ta hlea a in cheinal sota a mel shim po a fain a hoi her po a zang khai tawa amai ro chu thak du mi alo thil pakhata nei tlat abut hlui ve to tak mai chu adu em maya abun tluk renga pekhok thar leitura lezen bian an hanti fiam vel poin adu tlat lo abut chu hun kal to thil tam takmin paltlang pui tu ania ka thla thlam theilo ka pekhok ati ve tlat mai ani ti chuan Joseph Gaza thina chungchang engemotal soi chhuatir tumin manan la chanta soile soinu police lamtan chuan rin lel kai lo theang ber che tangaya hei sipai zia le hoi her ti deuh mek muka om hi in mi thla po tu te mon lo lang hal hoi her khong wa thutung ut ang chi mo chu tiang che zia chu lezen bia chuan ti lan pal hlau chuan aniang misual rual zinga lo tal thang chuan aman thuai dona tin misual pol che dan po a hriat chian don e ma wangin an ti ngai lo dana thila ti pal chuan aring hlel ngal mai dona engkim mai chu film khur heavy uchua ka ti zelangai ani akuta suma dangam nuwa po chuan mikiarin hlo turin thil dang tialangai chevinan hria ti chuan lezen bia chu misuala po misual bon tuar turu bebe bad boy anga alan theinan machopan neita an thil ti le tum chu arab thak ta khop mai tualan that der don ani
an pol chanchin thil poi soi chuak tu ni an soi mei che pakhat chu ti hlumangai thu soin lezen bia chuan a hruai chuaka mikia chuan kar khala a hnunga ama lezen bia chu silai ne na thua an tual thana hmun tur ni an soi an va thlen chuan in lamak thata reng mikia chuan hetiang chu in ti ve ngai hleinem keman ka ching fel vek mai don alom tin tual that tur chuan alo tlom ngai theina samaya lezen bia chuan thiam taka hnialin kan polai hian ka hruai luania kema vekin ka chol tir don ani an ti vela mikia chu pon lama lo duty turina tia in ruak ha chuan a mai na valuta ti chuan mishing om mia lo chu avaka plum der ta kararon let nu chuan a maya thisena kailo te an entir vela in bum chiang takan ni amai ro chu tiang chuan hlotling viawin langma se an du ber Joseph Gaza tha thu chu ala sei chuak du tlat lo maya tin chu mai ala ni lo a DNA test result ron chuaka tual thana hmuna thisen nen chuan alo in mil o zong lo mai an be na sat ve to telul nen nudik lo an lo chui char ti na em niang ava boi thak le ta em chutia che than lak le dan vakan shet lo lai tak chuan an mi en thak ber mi ki chu case dang da ya thu shetua chandona wangin azin chua ngai le ta ngala azin chua chung chu an kom phak lova om ri don ti na nia kalau kalpuyang che ti zel chi la ni boxi lo chutia azin lai tak chuan avakalna Vancouver North Shore lama chuan tual thana thleng hlau maya chumi chu atira kan soi wali dekanika kha ani tlailam u nau mel hai hunom vela miswal chu wali te chen na in bul maya chuan lo thlenga khuan ngak thim te a daruk vela akut korabuna 22 caliber pistol silencer in vuwa sa thlap nen wali te kong khar lam chu apan ta walian kong karon hong chia tia akap ta zota rang takin atlan cheta ngala an chenom tenan va mu vele police an ron call ta ani wali chu an kong ka tak abok khup zong in an va muwa thisena chuak na sal lea alu ale a oma veili kanin amuna chuan a boral ngal ani chulai vel chu mun ral muang le himangai thina nia chutia poi khoina rap thak takan thleng ta chu mipuyan chia in an mang ang hlea tual that tu la chuan tumreng wanga tiani ti achiang boxia mipuya tiral chitak zet ani Lieberger menite en thak lai mikia po khalo hole toa thian tha ti danin anu chui tu lezen bia chuan alo wa muak nge ani chutia kar an chuan lai chuan mikia chuan mi tha thu a soi chuak tarup mai oi lo mel dewa an zon an te chuan ani in labon laklo to chu atang na sau maya akut zung pi hliam te chu mu tirin a tha dan zong po chiang takin a soi ta zela awma ve khata ka nuwa aron be ile ta wangin ama kut zung pi ka pala chumi thin rim chuan thluk nuwa voi nia ka le thu nen lam a soi ta vek mai lezen bia chuan walia thi thu le thil thlen dan te po chu lo shalok to a mikia chuan police te le tual that tu chau lo chuan an hriat lo tur thil soi nuala wangin hanrin hlel lo chi zia zang ani lo ti chuan an be se lo zo case an chui chuak ani taringot maya ahma kumsari liam ta Joseph Gaza tha thu buai chui chua tum khan an buai pui lo zok wali dekanika that tu an chui chuak ta dai tina ani chu amai ro chu Lieberger meni le ho te chuan chu atop na turnin an la shelo mikia chuman ngal lovin Joseph Gaza tha thu boya chuan in puan tir dan an la zong tangar ngara ruah man na thar anan siam le ta ti chuan an tumang chuan anan be thale ta lezen bia chuan mikia chu an pol an ho tu le chong ten muan du thu an shil le ta phota mikia chu alo phur ngang mai ti chuan Toronto lama an zindun tawanga klasik thli thovu kuvu kara Toronto khodaya kudam ruak pakhata
an ho tu te mutur chuan an kalta chulai hmuna chuan police mi le sa misual pol ho tu anga lem chang te chuan an lo nga karana anin biak na zong record na tur khola in chop lok vek boka anin biak na tur chung ceiling chunga chuan an nu chuina an ho tu nu Lee Burger mani te po spy tokin an lo bir chap boka ti chuan in biak na chu an chanta chu tianga puterin hlole shet khop alo ni ta chu Mickey po alom ve hle nin alanga chu tak chu police ho tum ber chu ani the big boss lema chang chuan nalian tham tak thok tur an du thu Mickey chu an shil phota tin a lo tur zat te po it om tham takani thu a shil ngal boka ani point ati thei tur thu lo sei ve ngal fata ho tu pa chuan chu ti mai aul sam lo tur thu te le mei chele nau pang te po ti hlum telan ngai tur thu te an sei po chuan chu tianga buaina tur pakhat ma nei lo thuin a chang le ta zela hepa hi an ngai ain alo rap thak ru ze ka ni ti a chiang ta khop mai tuna an du ber sei tir hun anita hetiang nalian thok tur hian irin tlak mewang mo ton shete lo nei ve to rengem tun ma ilo che to dan report kim changhan pe photte irin ngam donem tin an zota hunrei tak chung leman lo chan to na zong chu a mor bok thei anin be seita ain puang don ani ngai chuan tun ai hun rem chang hi om lo in chung lama om anin biak na lo ngai thareng tu burger mani po thin phu de pin lo oma Joseph Gaza tha thu chu a soi chuak donem chu ta le Mickey chuan thu poi mo top khok chu a soi chuak ta rup mai tual thana an chui chua thei tak lo Joseph Gaza chu a thani thu te arukin police tho pui ni an hriat awanga an ho tu ten ama chu tha tir an ni thu te a soi ta vek mai a soi dana chuan a thian pa pakhat nen Joseph Gaza chuan hruai chuaka ama in kar chu khala Joseph Gaza chu asira thuin an thian pa pakhat chu a hnunga a thua Joseph chuan secret chanan tuma Mickey chuan i secret zu ki ila thi phangei don ani hi tin an fiam vela chu vele a hnunga thu an thian pa chuan chu kap tura signal aron pek nai motin an tumai main aron kap tamai nin asoya akap tu taknilo ma se ruwa man na zong ama siamani thute man chuan ni lo na tura an nuan thup dan te fingerprint om thei zong an ti re dan te le an tlan chiat dan zong te chu sein ain la profe na samaya police ma ain puang zu ani ti reng ain shasilo chu ta po chuan ala du tok ta chuang lo wali that tura an roi dan te a hlo tur chung chang anin don dan te chenin a soi ta zel maya an soi vel dana chuan mystery in ruai panga yang leka angai ani ber chu mai chu lani lo Mickey chu ain lagunda laklo to a boss te chu bonus check an lakhilai zuya ami thama sak ber chu kum sangkat zakwa somruk pakwa dai to khani thu tele chuti hun lai chuan kum som pakwa chawalani thu te ala soi tang dewa mol muk kan ti don nge thanga awk fu kan ti jok don chumi tum chuan kum som nga pariat mi Lucien Meyer thattura royania restaurant parking lot a lo changin a vuak thluk nuwa bunglek lekin a ngonga zai sak zuinin ain soya tin thlanga nu leka police ten hena thil hril ru thin ni soi jak tadika chu hotel room a vitlum lea ani po hi voi somli chuanga vitnin ain soi ala du tok ta chuang lo kum sangkat zakwa som kwa pakwa biker gang member pakhat Paul Saluka chu abova chu pa da bodan po chu Mickey chuan ain soi thei puile pekhle aka hlum nuwa ataksa chu a chan dar vek nin ain soya bon takani ti chuan cold case pakhat chui chuatum khan be selo devin kumsom thum pani chunga tual thana rap thlak tak panga ngot an chui chuak chu ani ta der maya
a in puan na voice record nen laman nei veka a chiang takwar mai amai ro chu ala chiang kwar chuang lo a in puan na te chu an lo record ru kania a fin fiana nei lo chuan korta thutlinga pom thei ala ni tlat lo mikia chuan a thu soi te chu paisa ka du vain ka in soi thei kwal vel mai maya ka dot phua chop veka ni kha ati keu chuan a ho der ani maya dan chu dan ani tlat chu ti rwal chuan nu chui tu te chuan case pakhat tal chuak thei mi alo tur khopa fin fiana fia fai fek fokan nei thei hlau chuan abak chu a in ka puk cho chho to mai don ani misual big boss lema chang chuan a fin fiana turin wali a kalum na silai chu entir turin atita ti chuan mikiale officer lezen bi ate chu tual thane silai zong tur chuan Vancouver lama an hole tawang wangani airport atagin mikia chu silai thuruk na lampanin atlan chuak ngala chu tilai chuan man tumin police thanem takin an zui ru reng to ni ti reng mikia chuan a in sha silo an chum na mun an thlen chuan khuwa thim to a ti chuan a silai phumruk chu ama ngei chuan awa phor le ta toelin alo fun thlapa toel chu thisenin na bual sen vek boka silai chu karalo ngak tu lezen bia kuta chuan aron da ta silai puak ri thupna silencer po alo lain vua thlap ani chumi nu chuan lezen bia chuan katika chuan kan polami tak takani ta in tur ka song che tin bar lama ain khal phei puya chuta chuan police hovin an lo man ta ani mikia chuan sum tam takhlo theina tur mabaka nei dona mo in ti lain a zalen na po lak sak anita asilai la chu wali ka hlum na man ruang e ni ti fin fiani baka asilai tom na toela thi sen chu ama thi sen nge ni ti fin fiani boka akut zung puya ka pal thulo soi to ten khana in mil thap maya atan chuan tal chuangai na aum talawani hunalo kal zela to thana dang palia po chuan fin fiana te an hai chuak zela ti chuan manani atanga kum ni le chan venua achung thu relani ta October ni som kum sang ni pathum khan Mickey Smith chu tol tha thu boi panga thiam lo chantir nin dam chung lungin tang tura chung thu relania kum som ni panga tan nuwa parola chua dil theidona chuti huna zet chuan kum som sari mi lo ni tonga lo chuak le ta po ni se shing nun chu I enjoy heavy to be kerlo mai theni ole Geronimo investigator ten comment section lama in soizui le teang